ka thon thu te lo ngai thla a min lo subscribe sak tu te zong zong chunga lom thu ka soya chuan ala subscribe lo te po khan khongai min lo subscribe sak ula no pang thon thu chi sang sang ka ron da te hi in lo bis lo nan in lo mai lo nan notification bell te po khan lo met ula chuan min lo share sak pok ula ti kha ka ron ngen du pok chu ni lo me ole ama sa khanin sikhal le saku ti thon thu kha kan ngai thla to a tun tuma hianin kha thon thu chhun jom na kha kan ngai thla le dona i kha sihal kha athi to a fapa pahni aneya an chachin kan ngai thla dona ni khatia sihal athi tak nu khan a fapa pahni te chu akal san hi alo neya ani na taka phei chuan ani po chu an pa ang maya finger ther hi ania an unawa a upazok chu a mel a thahle maya hlim thei tak mai ani boka thian po tam taka siam ani ramsa zinga a mungun ber chu hayana ania ni kha chu an pahnia an kaldun lai hian korfwal hring moi tak mai an charta a mi tuemo kebel chung chuangin chulai rama a kal lai a thlau ani ngei an ringa adik taka chuan chu pon chu an pahnih chuan a nei tu ni an du ve ve a chu bang chuan an in hial ta dewa ma se topa chuan haina chuan chhuna chu korfwal chu a hanga zadlama si hal chuan a have thungang ti in an in rem ta ani ma se nu dewa chuan si hal chuan an in rem siam dan chu lungoi thlak hian a hrile talova haina ang lo takin a thian te chuan chu korfwal moi ro pui zia chu an hu thiam ngei don sia chu bang chuan a chang chuan chhun lama a hak ve chu a om hle ani atia ma se chu rot na chu haina chuan a lo rem ti ozong lo maya anin hial tran le na sata maya atopa chuan haina chuan an boina chingfel turin sakei bak nei pan mai chu a rot ta ni sihal chuan a lo rem tia ti chuan chu puan thing chu haina chuan abat nuanga sakei bak nei puk lampan chuan an kal ta au maya sihal tong nuam ti tak mai chuan thil om zia chu a hring ngal mol mol maya a soi zo chuan sakei bak nei chuan haina lam hoi pa hian chu chu dikem ti in a zota haina chuan o adik thlape kalal pa ti in a lo changa chuta sakei bak nei chuan puan kha ka kebula hian han pha te u chuan thutlu na ka siam theyang atita ti chuan chu puan chu leisen vur mai chunga chuan an pha asir ton tora chuan sihal le haina te chu an ding ngal boka reilo te chung chu an ngoi an ding ngoi thap maya chuta sakei bak nei chu ro pui le fin mel tak mai hian a ron thu chuaka ka thurel dan tur chu hetiang hi aniang naktuk zing tak vatriana mosque naibera darso vakhong ri masatu jok chu he pon nei tu tur hi aniang le kal toro ti tur ka nga te media ati ngala zana lo ni chuan haina chu athuran maya sihal chuan akal khalang akal khal ai chuan akal khalang ti a hlau le maya a chan po mosque chu a hnai em wang ania atu khofing cha rual chuan dar in khaina lampan chuan akal ta ngala chuti lai tak chuan sihal zan khwa atui takamu hil po lo harin alo tho chuak ve chia chuta korfwal chu bat vatin van nei na tong che ati pa chuan phaizol dur maya chuan atlanta chiam maya a thian haina chuan a hmule ngai ta reng reng lo ani chu chutia mel enge mozat atlan hnu chuan sihal chuan a him tok to in a in thria a sakei bak nei le haina lo in belai awa mu chuan an kianga chuan avakal ve a good morning ule eng thil nge thleng ti ka zo thei chau nge enge mowang chuan in thu tak hle ti alang reng mai avatia sakei bak nei chuan khongin lo thuro kan zan ria tur zong tur hian khoilama nge kalila thaberang ti kan lo ngei tua haina hian ram hnoi lama kala tua ke in tlang lama kal ka du boxia enge ngei ve dan ti in lo zota sihal chuan phaizol vela ka kalline beram rual lo tla ka hmuwa a thente phei chu beram pu mu phak lo ba te an tla sang boka lungmun lama tanga in kalani chuan an hmumi alobang cheu ma sein du chuan ka local ve anga kong ka ko hmu thiang cheu a han tia sakei bak nei chuan
ivatilom thin em o ifel he mai alo tia ti chuan anin zui chuaka phai ruam biram nu le pa te le biram do te te la om a hnai ni ti hремap lova nim hring dup maya an lo tla hun chu an va thleng ta a sakei bak nei chuan haina hne chuan engti nge kan in sem theiang ti na vazot sur sura haina chuan o a har salo lutuk kein beram do te sihalin beram nu nangin beram pa ni meilom alo tia sakei bak nei chuan chu kein soran sa ti cher chur aki bak engma ni lo so ka nei bi ka ngamo tin a thin rim ta hle maya thataka in sem dan tur ka zir tirang che ti pa chuan haina chu a beng pop maya haina chu a thita der maya chuta si hallam chu hoin ani nangin engtinge thenang le tin han zot ngala si hal chuan haina rim ruat dana tang chuan danglam taka niang tuk thona tan beram noi eyanga chuna beram nu zanria beram pa alo ti vata sakei bak nei chuan e khaile iwa han fi nge mem vele tuin nge hetiang fin na nei tur hian zir tir cha tin ngei san mel takhian han ena si hal chuan haina vanduai na hian male ti pa chuan anuya a thei anga chaken a tlan che tangala a chan po feikeng mi pahnih sakei bak nei ron ve a ron hnai to takte a hmu wang ania si hal chu atlan che zela to pa chuan atlan hlei thei to lova ading ta thingkung hnuai chuan a tho hlei hloi maya chuti lai chuan hnim zinga chuan risut chu thi hreta apa thian pa saku hi alo nia ani chuan o nangini mo ina tanga hlataka kanin hmu hlol mai chu awamak ve a ron ti lawma si hal chuan thawam hom pa hian thilo ruangin ka ron tlan che chuak thei hra mani hi mut kama mo ni chumi hnuah chuan kan in ti hlimna tur engemaw kan ngei tawh dawn nia atia amua darkar engemaw zat chu tui takin amu hil ta a ron har le chuan kein pei to e engemaw rotna te nei lo mo a han tia saku chuan song thing hun pia ruama sawn farmhouse te reuh te awma chutah chuan khawvela batar thaber chi an siam chhuaka an thil tih vel dan ka hria a tuna tanga darkar khat velah hian lo nei tu nupui chu bawnghnute sor turin a lo chhuak dawna chulai hmun chu a piah deuh a awma chuti hlan chuan olsam te tukverh atanga lutin a batar dahna chuan kan thleng thei ang midang an lo kal thut le thut lo enin ka lo veng ang chenga chuti lain batar te chu tui ti takin i lo ei anga chumi zawh ka ei ve lain min lo veng ve thung anga atia si hal chuan rotna tha tak ani chu atia ti chuan chu lampan chuan anin zui dun ta ni mahse farmhouse bul an va thleng chuan si hal chuan saku hnenah chuan batar chu a bel chopin va lala kein hmun him dewa ka lo va thuk ru dawn nia ati a saku chuan e khai ni lo ve chu tiang chu ka ti thei lo tak tak ani an thenghal mai dawn a sin baka tlem a ei zeu te chu a dang lu tuk tlak ti in a changa mahse si hal chuan ka soi ang chuan tinghal fatro atia thupek pa hian a bel khui mai sia saku chuan engma soingam to lova ti chuan a kala batar dahna bel te chu tukverh bula alum phei zela si hal chuan pakhat te te in a lo la zela a hma a tian thap hnu chuan saku hnenah chuan inun na chan him turin tlan ngal ro lo nei tu nupui lo chhup thalai ka hmu nia tin a hrilh thut maya saku thin chu a phun a sange mai a ke te reuh te chuan a thei to pachak chuan a tlan chhia si hale ro chu a awmna ngaiah chuan awmin a nui khur char char maya a chan pawh lo nei tu nupui chu a lo chhuak hauh si lova batar bel vel a thuh rukna chu saku in a hriat ve duh lo wang mai ania ti chuan chunga batar thuh ruk te chu ding tin la chhuakin tui ti takin a ei thina a tawpah chuan tu khat chu saku chuan khang bel te kheng tingi ti tak min la hrilh ngai mi alo nia a ron ti ta hlol maya si hal chuan a nia hmun hi ma ka thuk ru lawm lo nei tu ten an theih nghilh hun ka nghak ani hi mahse an la zawng reng sia relo te chu la ngah hri thain ka hria chuan ka ron hawn hunah chuan kan in sem dawn nia tih a chhang bata ti chuan saku chuan a nghak taran maya mahse a ngah rei tak em awang chuan chung batar bur te chu lak thei tawh dawn em tin a zawt hle thina
si hal la chuan chuan lam eng emo alo siam zel mai sia a topa chuan saku chuan a ring hlel ta dewa I thu ruk na chu ka hre du ani zanina khua thim huna I thu ruk na chu min hmuh tir tur aniang ati ta a si hal chuan ka hrilh thei che lovang che I tong hnem sia tui emaw hnen ai hrilh ngei dawn sia chu tiang ani chuan engmah lovin kan puai mai dawn a sin baka lo nei tuin kan ngawng a ti tle a hlawm bawk si tunah pawh hian a lungawi lo hle tih ka hria a mahse reilo te a beidawng ve mai ang dawh thei takin lo nghak hram hram phawt rawh tiin a chhang hle a saku chuan engmah sawi tawh lova a channa ah chuan lungawi tawk ni awm tak hian a awm a mahse ni engemaw ti hnuah chuan darkar engemaw zat sapel a an chhuah hnu chuan si hal chu tui ti tak hian a mu hil bor bor mai a chutah saku chuan sawi nawk pah hian thil hrilh tur che ka nei ania naktuk hian ka chhung ten ruai the an tuma nang pawh an sawm ve che ni I lo kalang em tiin a zawta si hal chuan te reng mai mahse zingah kalna tur ka nei wangin kawngpuiah kan in hmu mai dawn nia tiin a chhanga saku chuan a ṭha nih chu a tia a tuk hma taka thawh a ngaih dawn awangin si hal chu a mu hi leh ta ni saku chu in hmuhna tur an sawi na hmunah chuan a hun taka a thlenga si hal chu a lo la thlen ve lo awang chuan a lo ṭhua a lo ngak ran mai a a tawpah chuan a rawn khup phei deuh laih lai a si hal chu a lo thleng ta a saku chuan kha I lo thleng ta maw dik tak chuan lo kal lo la ka ti ang reng khawp a a chan pawh han thu ruk na mai tur che ka hremang si lova a lo ti a si hal chuan engwangin nge min thu ruk anga enge thilawm zia tiin a zawt vata saku chuan mikhual tam tak te hian an ui le an sabeng tung ten rawn hruai a an zinga I kal ve chu a him chen ka ring lo dewa a ti a chutah rang zet mai hian ni lo ve tlang che su a chan chu thlanglama tang khuan sipei rual an lo kal mek bawk ani hetah hian bawkla heng buara te hian ka lo khuh dawn che nia dami duh chuan chemia suang che eng thil pawh lo thleng se a ti a hemi hnu hian eng thil nge thleng kan tih chuan si hal kha buara a khuh chunga chelo chang lova a bawh phek reng lai chuan saku chu tlangah lawna si hal awmna chuan lung a lum chiam mai a chung lung te chuan si hal chu an deng hlum ta ani chu tichuan kha fapa upa zawk tawpna a lo ni ta der mai ni tunah ve thung chuanin si halin fa pahnih a nei zinga a fa naupang zawk kha a la dam chhun kha engti nge a chanchin awm ve dan kan lo ngai thla dawn ani tunah chuan pa ber leh fapa upa zawk chu an thi tawh bawk a an chhung kaw zinga a la dam awm chhun si hal fapa naupang zawk chauh chu ani ta mai si ni ani pawh chu a pa leh a u te aiin a fing lo bik lova an mah ni ang bawk chuan ani pawh hmun khatah awm ngai lova chuwang chuan tumah in khawi ramah nge awma khawi hmunah nge chen tih pawh hi chiang takin an sawi thei lo ani nikhat chu chutia a kal velna chuan beram thau ṭha zet mai thlawng taka hnim lo pet hi a hmu ta a si hal chuan good morning ka hmu che chu ka lawm hle mai hmun tinah ka zawng che sin a va ti a mak a ti tih hriat tak hian beram chuan ke hi min zawng a maw mahse a hmain kan la in hmu ngai biah si lova a lo ti a si hal chuan ani a lawm mahse I chanchin hi ka lo hre thin a lawm I chanchin ṭha deuh deuh ka lo hria lawm tak takin mi ṭhenkhat te hi chuan van neihna zawng zawng hin nei bik ani hi a han ti vela beram chuan khuilam en tur nge tih pawh a hret lova mingil nei takin niang tih ka chiang mai engtir emaw ṭanpui theihna che ka nei ngem a han ti a si hal chuan thil engemaw ngei tuah chu ka nei a ka mi tawn thar hlawlh te chungah hi chuan hetiang lam hi chu ka sawi nghal ngawt ngai lem lova mahse mi te min hril dan chuan nang nen hian nuam takin in khatah kan khawsak dun theih ka ringa han awm dun chin in huam chuan ram hmun engemaw zat ka nei a tuite kan pek that phei chuan thlai pawh tha tak tak kan thar thei dawn ani a han ti a beram chu han ngawi deuh data chutah reilo te chu ka lo kal thei mahna kan awm dun hlei thei lo chuan kan awm hrang leh thei tho dawn a lawm a ti a si hal chuan ka lawm lutuk hun I khawral lo te ang a ti a a sawmna chu hnial mai ti har sa tur chuan a ke hmalam chuan an kalna tur lam chu han kawh hmu a tichuan beram chu lo thovin in thleng chuan an in zui ta a si hal chuan
tuna chuan nangin tui lo va choila ke in vaimim kara khuara te khian kalo leizel don nia ati zung zunga chuti pa chuan azai vela an hna chu a khir khop maya ma se beram chu a phun noi hau lova hunte alo kal zel nuwa chuan le atang chuan hnim hring te chu an ron tiak tan ta a ni sa tak chuan vaimim ra te chu a ron ti hmin zung zunga rilote a chuan lo an lo hun ta ti chuan an lova an her depa thal thei an lo ni ta ani engkim pe felani hnu chuan sihal chuan beram hnen a chuan in semila ti chuan kan chan lam chu kan du du in kan ti don nia atia beram chuan nangman han ti ta che hei buk na po uluk takin han buk ta che atia ti chuan sihal chuan a buk tan ta a buk zo chuan ring takhian khat ni thum li nga ruk sari heng che zong hi sihal ta tur chuan a che khat hi beram ta tur a du chuan a langa a du lo chuan a kalsan theyang ti in ring tak mai hian a soi lo lo maya beram chuan chung vaimim hersom chungoi rang hian a en rang maya che khat chu a vum thura a che khat dang le chu a tlem em em mai sia chuta ka chan tur ka ken na tur bora ip ka bala lo ka nge min long hak lok ro atia ma se beram lak du chu bora ip ani hau lo mai a chan po si halin a mu phak lo vele chuan greyhound wi omna lam panin chak takin a pen so so maya a kal chak em awang chuan a tho huam huam maya a tong thei vele chuan o ka pate fel ka nge na che min han puite atita chu wi greyhound chuan mak ti tak mai hian a lo enga tinge engthil nge ni ta tin a lo zota si halson ka chan tur dik tak min pek theinan ron ti hlau turin min ron chui hrap te thla enge mo zat chu kan cheng dun to a ke ni tin avoi ni tin voi ni ngot tui ka choi lain ani chuan khura te voi khat zel chau tui a lei thina chu tiang chuan kan pahnin thlai kan en kol duna tuna kan thar chhuwa te chu kan in sema lo hun ta a anin che sari ngot a chan lain ka tan che khat chawa dani a han tia a soi zo chuan han in thin deuh nok nok pa hian a mei hmul thup mai chuan a mit a han nuaya greyhound chuan alo en ranga ma se thinrim na lang mi alo hian bora kha min han lak ta che atia beram chu rang takina kal ngala reilote chuan a ron lek le a bora chu a hma chuan a ron da a greyhound chuan a chunga ka lu theinan zau deuh khan han keute atia ti chuan a chunga rem taka a lu hnu chuan beram chuan si halin a lo nga reng na lama chuan a pulet ta a si hal chuan a lo ngak renga mu hil ni om tak hian a lo oma ma se arpui mit menin a lo mel ru renga ma se beram chuan hriang poin a om lem lova chuta a buara ken chu leya han the thlak pa hian le te ro le a han tia chu vele si hal chu ron thova a bula an thar chhuwa lo om vum thar te chu mun riata a han then le a mun sare chu atan la hrangin mun khat chu beram tan ati le a beram chuan thiam in ti tak hian engti nge khati ti thei ke hi tui choi tu zo ka ni ti po chiang takin ni hre sia nang chuan tui lo perengot ani kha a han tia sial chuan i soi dik lo ni chu ke hi tui choi tu zo ka nia nang zo kha na lom khura tui lo le zok tu point chu chun soi theng chu i du ni chuan solai le lai tu te so kan zo theng chu atia beram chuan a thalom atia ti chuan sihal chuan hey kha lai tu te kha min han thil te u tu zo khinge na tho pa zai thin nia in thiat avati lo lawa ani chuan tinge a nangma sihal kha niang chu mole i zai ring lu to khobel pum hian an thiang chu an lo tia sihal chuan ani a zai tu chu a zai da na tang chuan a tui choi tu zo ke a tui pe tu zo chu ni le ti in a zot le a ani chuan tu dang nge niang a tui choi tu zo chu mole an lo ti le a chu vele si hal chu beram lam hoi chuan lo le tin i lo hriamo tura chuan lo kal la i chan hi lam ron la mai te ani lo chuan kala tel vek meang a han ti ngal zata beram chuan min hne ta zo ka ni e hne ka ni hi ka pom mai angai ni hi ma se in ti thiam lova om chu tha ka ti lova so buara khajur ka da ka ron ken so vai ta che atia silai si hal chuan
khajur chu alo du na samei sia rang takin avatlan ngala bora chu vapot hong ngala ma se ei tura anara rol lu chia tia chuan mit mu ukrong in alo mel reng mai ti mutamaya chu vele a bora phel chu thlain beram kianga chuan atlan let ngala kafiam thu mai mai ni kha so I pate fela I ron throi ne mo I bora so balala kan chan tur chu kan sem thale don ya atia a han chep thale vela che khat che ni che thum che li nga ruksari heng te hi kanu beram tan tin a chiar lo lowa chu ti pa chuan tim deuh tak hian buara lam chu a mel zak sak thina chu ta beram chuan tuna chuan I chan ai chu lala kalro atia sihal chuan hrilnon angai lo hle mai beram chuan a ena piang chuan chak taka tlang le phaya a thlok lem fu fu chu mu theya tun thleng po hian ala thlok fiam fiam mai thei ni chu kha zong kha ani e lo me